tuna ka thuron soi tur hi kapa thian pa puzo te anama ton ngei min thirania keima ton angin karon soi mai don ani lekha ka zir sang lowa han thiam em ka nei ran lo bok na chu ka thok ve thina ma se regular ta ka thok ani lowa arem rema ka thok ve lop lop zel khopuya om ka nia kan har sa em lo nen kanun chu a hre om ran lowa ma se mahun ngai tuin he tiang reng hian kom thei don lo ti ka hria na tho bul phuk takemo enge motal thiam chu ka du ve viau mai ma se chumi ti tur chuan tuna kanun hi ka kalsan phal lobani tho top chi na chu ka du ber maya chu tianga hun ka man lai chuan ka pa thian pa hian thingtlang kho pakhata motor kong pui laina na thok te bil tur le enkol tur hian miron som hlol maya ka hlo tur po thakhata sing khat lai ni veya tha chu ka ti viau mai ka chung te pon tha min ti puya te chuan thlara tanga na zom hal turin kanin be fel ta ni thlara chuan ka na thona mun tur lampan chuan ka kalta a mun ka han thlen chuan na thok chu mi som ni ma or chau an lo nia kong chu kilometer som vel zet chu an lo lai to an kong lai hi alian lo bok nen ka na tur chu a ma ai ma khan ka phur to zoka kong lai na thok te buk chu pahni alo oma rong po an bol sang ngai lo kan buk mun chu areminan wa mem ema buk ko ta tui chu a ho tur mai bok nen chuta a na thok lo om sa te la chu an mel ena tang rengin an chang kang vak lo ti hriata na thomu mal le thiam nei em lo mai la a minga khopui tlangwal lo ni tanana na chu min ngai san ve mel reu le ngala kong chu a chan ve ai thui ma hi ano lai to le ngala ni na po chu ano thiam to viau maya kar ni vel kom nuwa chuan kanin poin kanin ngai na to ema ka na la chu engwak ma thiam lo ngai lo le ngal nen kong sarve sa chu ta la an khoshoi tu ten du dan an lo nei vek to nen engma soi bo lo chuan an du dan ang chuan ka kaltir mi mai an khonula hawala chuan kalatlana em mai le ngala zan tim pum pela kilometer khatvel oi cheng chekara ke kalin nula kan rim ji a thina cho eyamin kautu la chu anom ve reng mai bok thakhat vel kan tho nuwa chuan ni khat chu oil chu kan tla cham tlat maya tlailama chau oil chu aron thleng don bok nen khuwa chu lum boka a then luyan kala a then rama an kala akal velo te po buk chunga chuan ompe lovin buk kotle motor hlim vela chuan an mu bok tlailam da ni vela alo ni chuan oil phur chu kan thenam khuwa lo thlen to thu chu miron hrila ma se an motor a chia keima miron lamai turin miron tia ti chuan in phi harin na thok ho chu an cha obe karina wangin keima kal tur chuan kain buat saya kan bu kota pickup kan da chuan lutin ka tinunga kal chu katum ta ni chutinga motor kan titlan chu fit ni emovel or ba ka tlan man lawang tia chuan motor ke chuan lungtum ni om tak hi chila motor ke hnung lam velam chu akang de bur mai bok ma se ka thil chil chu ri rupin motor po chu anging dot mai le chutia lungtum motor rokin achil ke chu makti deuh tak chuan kan thlek dewa chuti lai chu motor hnuai chu ari hrut mai mihring leya hantal kang mai hi nia ti chuan motor atang chuan makati ema wang chun ka chuak ta ni kawa en chiang chu ka tre ngal tur maya kan na thok pakhat motor hnuai lo mu hil chu alu hi kalo chil ke vek mai lo ni midang ho po chu aron tlan khom ngala han boi pui dan vak ka hrelo ka en deuh tlok maya ka in thiam lo hle mai bok ma se ni po chu kalo mulo ni poin motor ria tal chuan har om chu ka ti le nu no thina ma se luru som nu in la ya mureng toa minute ngaliam ta kha ka ngai vong mai a thenin miron hnem ve boka ma se minu na han lak meu chuan min thlamuan tak thei lo wani
zual kau chuan kal ngala kan ho tu te lam bo kan be pop le ngala pakhat chuan midang ron thlem tak tak mai na ruang chu changial na hin alo khu tha amba khan ti dan wa kan hrelo khomi puite le chhun lamram kal ho te chu an ron thlenga ka buai tul tul mai le kan ho tu te lam po motor dang mangin an ron thlenga mi chu han hnem tum viau thin ma se ka ngai tua chian pau le ka thil ti chu ka in chira police an ron thlen hnunga ta phei chuan ka jam chhelu tok chu ka biak tlak to mang lowa ma se van nei thlak deuh main kami chil pa chu kho chhak lam mi India khole tuini na la nei lo lo nia chu mai ni lovin arwang postmortem result ta chuan damdoi ti thin lo nia ka chi lai po khan aroi mu hi lani an ring berani engtin tin emo chuan zel tang lo chon ka om thei ta ka tan lo chan tak chu ka hre thiam to bik lowani kapa te chuan om chhun jom to lo turin min du pio maya ma se kan pu te le khotlang mi puiten min dor na sate ma wang chun ka chung te phan lo chung chung chu om tur chon ka in bua sai le ta ni ni thum vela liam hnuwa chuan ruang zui ve tu pahni te nen chuan kan hna thona lam chu kan pan le ta kan bu ka lo la om te chu an lo meng phok na sa khop maya keima ngei po chu kalapa ngai lo wang chuan kadem san lo wani ka chan chin te kan rila chumi hnuwa po chuan engemo veinei ni om tak hian an mi zia chu ala in thlashung tu mai zanria kanei tur te chu anin mel le sak sak zela keima wangim em po ni toin ka hrelowa tin arwang zui ve karwala let ve te po chuan om zian hriat bik lo wang chuan engemo zo tak chon ka ngai chu a thaviau zo kani zanria ke ilai chuan buk ngak te ho chu anom dan chu ka zo tatol maya anni chuan kami chil hlumpa thla chuan ati boi thina wanga chu tianga om an ni thu te chu an soya karwala let ve te chu an han nui tak tak maya an oi lo vi awani yang chu ke ngei po chon ka oi bik lowa buk ngaka lo om te la chuan hre om chu an ti hmel viau le ngal oi lo viau mai la ke chuan han ti lui wa ka tum lowa ma se ka horwal puite pahni chuan deu so nan le chainan takhian an hmanga zanria ei khama kanin le khaden te chu kan deng hlei theilo infiam nan tak chuan an hmanga bu kalo om te ho po chu an khive suk thin ma se an ril ru tak chuan an thla muang lo ti chu anom dan le an mit menga tang chuna hriat thei ani muzai chu kan rel ta dar som vela chu midang ho chu an hnari ku kuk to ka thil ti te ka ngai tua chon ka mu chu chuak thei hlol lowani chu tianga ka mut men kat lai chuan buk tuala tui hori tur chu khoi tuanom ni om tak hian are le de umak zela khuwa thal towa tui na tam to lo wanga ho chole mai thina nga in ngai han ti thalo nan chon ka mang lem lowa ka zun chu a choi ma wangin jung tu chon ka thau chua kani bu kong khar ka ba hon chuan buk le lam zo ka mishing lu chi a hi ka ba muwa zun raman thiar ve niang tin ka zunga bu ka lu le ka tum chuan tui ho chu ka muwa lu tamai lo chon tui chu ka entering mai ni a ho tluang viau nin ka hria rei deuh fe kanin hnuwa po chuan tui ho chu a chat lak ei lowa engemo khoi tu chu anom ve ni don hi tin ngai tha deuh chuan ka lut le ta ni rei vak lowa chuan kabula ruang zue kal ve pakhat jok amulai chu aron tho chuaka ka zuk in pai tholo ka nge tin torchlight chu kenga buk chu a chhuwa san le ta ni rei vak lowa chuan kan buk lam pana chak taka keya ron pen ri thlop thom hi ka hria chu tak chu ni chin mai zun ram thiar tuma chuak pa nge khan bu kong khar chu arot pot hong rok mai le ho hluam chung hian thin rim te win tunge ka in thiar laia tu miron the tu kha tin alom lo mel viau mai ma se kaming renga kan bu ka tang chuan tu ma an tho chuak lo ti chu ka hria ke chuan lo changin kan bu ka ria ka chuan tu ma an tho chuak lo tin ka lo hrila ani la chuan miron the chiang lutuk karon hoi chowa aliam tur po karon muhman aron tia a huna chate ma wang chuan fiam thuna chi aka ngai lowa kan bu kariak zong zong te po an har vek to wangin buk le lama chuan kan pheya kong khar chu chung lama chuan lo la in kal tlat maya
kong kharon hong tur chuan kan han awa kan beng ri le deuh pop pop mai kong khar hong tur ka ti lai chuan thil hriat chhuah hi ka nei ta tlat mai le ni chin mai ka zung tur ka thawin buk le lama lut ka hmu khan kong khar hi a hon lai ka hremi lawa loin hong sa po ni se a khar le lai tal chu ka hmu ngei ka ring ma se chu tiang chu engma hmu reng reng ka nei lawa kong khar chu an ron honga ni china in thiar tura kal khana thil ton chu la hu deuh hluam chung chuna soya alom vak lo le ngal ma se buk le lama riak te chuan tuma an tholo thu chu an ron soya angai na kan hriat lo tlan hmel hlom viau mai le ni china a in thiar laia tuya an the pa po khan a hmel atang chuan do tan soi lo ti a hria nge ni angoi zui ve le mai boka ke chuan zanina zunzunga tho chhuak emo in thiar tura thawin omim kan ti lea anni ho chuan tuma zanin lama anna tholo thu chomin changa anjinga pakhat chuan kapu hetiang hian alom zantin min ti buai thin tin in thlahrun hmelem em chuna ron soya ni zana po kan buk hi tuina ron the char char alom ati zui le ta ka phei chuan ruang zui kal ve pahni karwala ho ve le zantir maya an thian te ni zatem em tu te kha tuna chuan a hlau hlawa an tang ta ni pakhat jok chuan iria khom mayangu aron tia pakhat chuan harang takin aron thlopa kan vai abuk pakhat ariak tur chuan kan chep done ma wang le kan hlau ve em lo wang chuan thul ka ti lowa mutur chuan ka buk lampan chuan ka kal ve ta ni chumi zan chuan engma tok lo chuan kan muta a zing kan tho chu mut kan kham lo ti chu kan hoi her le kanom dan atang chuna hriata chuna chuan buk hak pakhat om ngam to lovin pahni chu anom ta ruang zoi kal ve te pahni phei khat chu anwa memo a hre o memo atam lam lama an kal top hi ni maya kan na tho kan ho chu buk hak te pahni chuan min thlak hlel hmelem em mai hian mi lo dong songa chhun lama engma an ton lo thu te chu an lo soya ti chuan in ti fain zan ria chu kan neya nula rimpo tu ma om lovin kan mung hal thiap mai kapum nuam lo chu in pai thol tumin buk thlanga kanekin lam chu kapana kain thiar zo kan hoi chho chuan buk tual ka watang chuan ka chi hlumpa nge mai khan miron enta ni chu kan nung tol deuh dor maya kanin chiang le chu tu ma ka han mutalawa buk lampan chuan ka chowa kapu te chu ka bia kan thil ton te chu ka hrilta ni heta hna kala thoi du chuan buk hi ison mayangu tin ka juk peta ani po chuan ril ruzau tak poin buk thar sak chu milo phal saka ka phone mang zo chu ka bula chuan kan bu ka mu zong zong te chu ka thil soi ngai thla hian an lo om vek mai mu chu kan tum le ta ni zana chuan kan tho pui pa ka chil dan vel ngai tua bok chuan kamu hil le thei tami lo maya chu tianga ka men ring lai chuan buk tu la tui ho bok chu aron pa ngai lo le ta bang ong atang chuan ka va bia kami chi lumpa nge khan tui chu akutin a lo doa buk le lam chu a lo the vel ani chu mak ti taka ka en lai chuan kalam choron hoi thut maya rang lu tokin kamu thanga la kain khuwa ka khun ngal char char mai bok engtika tak mirang ti boyang mo tin kain ngai tua kalum ngal pup pup mai reife kain ngai tua nuwa po chuan engma ka hriat lo wang chuan kain khuna puan chu kala thla ka kiang maya chuan kami chil hlumpa nge mai kha alo mu nge ni kong khar po hong lo chuan ka khuma tang chuan a phe chuak woi maya ka hlau lu tok chu ka meng tlai war ta thak mai ni atu ka chuan khotlang hruai tu te chu hrilin buk kan son tur thu te buk thar kan sak chunga min ria pui tur patlom ngai deuh te min biak sak tur thu chu za po don lo chuan kan nge ngot maya anni chuan min hre thiam tak main mi lo zon saka pa panga hi kan buka chuan an lo riak ve dona kan thamon pui viau mai anni hola chuan an ngam na samai bok nen buk chunga po riak lawin buk bang heng chuan an riaka thom po chu kan hrazui ta bik chuang lawani nile nu vela chuan kan buka tang chuan tuna kong kan lai chin to pa chuan tuna kan buk ai lian hian buk pakhat kan vai leng chuan kan zar le ta ni min ria pui tu te la chuan thom in riat le pon in thlasung lovin miron hril le ro han tia
kalomi mawangin daily luangin mitria pui chu chu poisa ka petani anni po anlom khop mai buk thar kan nei nuwa chuan kong kan lai zo thlengin engma kan tok talowa ma se kan la tritlang hlom viau mai kan buk hlui mun po chu tuman engma muto ngai lo ma se tun thleng hian khomi pui then khat chuan an la hlau rengani tin min hril kumsang ni pasari kuma maulom na kaltur bus accident mi pathum thi na kha bai madonga khiang te December ni som pathum sang ni pasari khan champhai lampanin kolasi patangin in nei mangtur mi som ni panga te chu basa an chuang chowa ke phang khopel kem kwa vela an che suala mi pathum an borala mi pano pang kum committee lo chuan liam an tuar veka thizinga hian an kal chan ber mo u naw pa po atelani manjana dam lo kan na kha bus accident kha an soi chuaka khami truma lo boi pui tu a thleng masa ten thilom dan an soi hloma an ti ti chu ngainom ti takin kalo ngai thani a mun thleng masa kan thenom pa le thenom nu te soi hi an mani soi danang ang hian kan dange pusilal rin moya walte soi dan keini hi polranga me hol han phur tumin kan kala kele kapa pubela le kan driver udonga te kan nia uhminga famle puboi lira famle pihlim puite tuivol kaltur kha an chuang ve bok kanjuk thlen ma deuh khan kar kan to ka min ti dinga upa muma keifang kha alo chuanga ani kha atuivol kaltur kan ma traka khan a chuanga ni karinga ani khan hei bas nen kanin to ka bas atlan liam tlat mai keini hi keifanga kan hanzual kowanga in theyang angin nojuk boi pui phot mai to min tia tunlai angin mobile phone te ala tam si lawa an che chuan chu kan juk thlenga kan ma tlan truck kha alo ding towa nu pakhat kha konga khan lo trapa motor atangin ka juang thangal chota nu thak ngal mai katuma kading le ngal choi mai ko ka juk da kha an tlak na kham ko hnuai tle ma zol dawa hian anu let phung maya an aw nuai mai boxia ka jam le deuh ta thut mai uhminga khan ron pel tha ka zui ve le ngal maya kan driver udonga le pilum puite kha chu anu lu thlawe lowa khoilam hoi zong po motor local kha lo pharding topula kongpuya hian lo om top mai ro kan tia keini pali kha kan lu thlata ni ke kha ala walai ber kha kania hanin la chuang ngal zel tur pon ti ngaina om hek lo le anlum thak le lo nan le anom rem thei deuh dan tur kha kan juk mudrem ani deuh bera engzat nge an ni kan shebok si lo mo puan tur te niang chu puan te kha alo dar ne nuai maya kan pot thler ko ka a theyang angin an hliam te kha kan tuama blanket thar pakhat kha aboma tang kala chuaka a theyang angin ka sin tir bok han nema han thlamuan sen po khan ni lawa theyang anga kan mudrem kha chuan kan kalsan le mai zela midang kha ngai ven turan na tambok nen munzol deuh lai mi te kan boi pui zo chuan uhminga khan hei a hnoi oi sira te po hian anom mai theiania izong thlazel phot mai te angu mi pui nol pui an lo thlen phot lo chuan in lak chuangai na po om lo ve atia wang khan chuk zong in kan zong thlale ta ni aram khu kham cheng chiani khu khang pol munania kal a har sa em maya thlasik lai ni boka chapal nen mai kal kha kan ni boxia che ta har khop mai kapale puboi te kha asir tuaka an chuka uhminga nen baslum na zona kan chuka kanaw thazel boka a kham deuh bok nen a vorna viau te hriata kan chung roller sang taka khan lukhum pakhat hi awmwa mai kan pia dewa tang chuan puboyan heta hi anom lo phei teu mani chuan ka khoi che zo lawania aron tia ka bakala tlemina omdan kan siam rama kan kalsan le tamai ani korte kam kham dewa hian bas khalo oma mi anom le omlo te kan nawa kanin thuak bok a chunga chunan lo omlowa ambul loka hian pakhata lo oma a thlang dewa pakhata lo ombok anni kha chu anlu lam alo hara
nuai lam chu an che thlei thei lowa kan hanin siam rem deuh hnuah kha chuan an ti pui theia khoi lam pan tur nge an ni le khoi tanga lo kal nge eng ti tur nge an ni te kan zota mi pui nol pui lo thlen hma ri vak lo kha chu kan ti nge nge ni magdeu mai chu ba somna kan zuk thlen khan chunga nei to mi alowa asi chunglam zong zong hi om lo vek maya anwa nei na em chu bas khan achil bur lo le abun chuak de vek mai khani antlak dan kha shelo maila antlak na han en khan anwan nei ani tok mai mun khatla ya khan bun chuak de vek maya bas khan alum san le mai ni turani umminga kha patling hi kati khopa chi ai mi alovin ruah manna siam zung zung maya kapa lo upa ve to nen paboyala kan sarve me khania umminga soyang ang khan kachave mop pa dimer mai ti tur tam lu to kha ti ber tur ka shelo ni de bera kan chuk tir konga tanga nai te a khan mi pano pang pakhat hi lo thu khor dar dar maya mama enge na katia engma na ka nei lowatia kuming zat nge ni katia kum kwa ti ve maya ka fa pa nen anin rual vela amit ko velam chung hi thi ser ser mai ti khan lo omna nakina mian lo thlenga nga anron la chuak mayang che tin thanglam ka pan san ta ni ka fa pa ka mi thlaron lang tlat mai ka lainat lutuk ti ngai na kha omri ngang si lawa tun thleng hian ka mi thla la om thina atlang wal ve to nge yang le zin vei wak le ke fang lama tangin mi ano thleng khom zung zung maya amonga tanga ka chhole kha chuan hrui zen anon zam thlatwa kan motor kha ading masa ni sia damdoin nama in phur pheinan kanin herreng watangai ti karin ruwa oma liampo ngai sakzui to lovin ka chuak chho sok soka mi panga kha kan motora kan hlanga asita pahni anunga pathum ni ta in ka ria kan driver po khan kongka khar phui theilawa liam kha mudeu ti khan an chuan anga ya akut le lamin kongka doma le lamin steering avenga kongka le lama kolkul bus driver ni ta in ka ria awm bokani keinin anunga mi pathum kan veng chho boka kan kalma deuh khan tlawal pakhat hian he motor hi abading lai ve aron ti long mai motora liam tuar ho amorwala azak le si mel kha kala shereng mai khami tuma kolkul bus driver hanfel zia le patlin zia mai kho thil kha arwa manfel zung zung maya ache zung zung mai bok kawa han fakta kem kami thla hinala cham reng mai khatiang huna khan chi ai mi lawa thilruwa man zung zung thei patling kha an hlu thina midang jin vei wak mi pa hote po khan fakom an thuam no hak ang khan liam te kha an boi ping hal bor bot maya pakhat phei kha chu a phei khok pun kha awarania thisin te kha akai sen no maya saitwal dam do in panin kan kal trep tia keifang pa kel kalepa hian ngoi lok ro dam doi karon kenga lo matia liam kan phur motora om to ho kha ron chiu zung zung maya mi fa te lo fel zia le ngai tu kim zia hi katiril ru bong bong mai le koi ni khat kan tlan hnuwa kha chuan a thok tan niang chu an zia kha adang lam nga la na chok na ron ken na chang a hria mai te kha a patling zia ni tura ka ngai vek to mai ni mi pui nol pui kha anon thleng ta bok nen dam do in atanga kan let le hnuwa po khan kan lut thata lem lowa ka chaw de hul ni berin ka hria khatiang hun kha ka ton voi khatna nia ton le lo sham ka du hle mai lo tong le palpo ni la khamini ngot ai kha chuan ka che ta mu mal deuh to chu ka ringani pihlim pui soi tui vola an tram hun tlo tum ka nia keifang kona khan bas kha an lo ding tonga walte te kha diesel line an kala an thang rei ang reng box sia basa chuang pakhat khan indu le local ve ro kan thola lo matia lelan kan du box si nen ka chuang ve man tre pani ma se walte te kha an lo thlen mai ka ring thau sia ka chuang talawani an kal hnu loka kan zui ve le mai bok kan zuk thleng kha an lo aw nuai maya nu pakhat hi lo chapa min lo awa local thuai ro te min lo hui mol mai le keifang nu tuivol kal tumani karinga
câu ka zuk da ka thlang dewa khan ano let phung maya han ti vak ngai na kha om si lo pa ho kha an chuk thla pakhat kha chu rei vak lawa khan ron wak chuaka motor lo kala piang kha an ron dinga a theyang angin mi pa ho khan an boi pui ngal zela an then an ron pat chuaka kong pui sira khan changel an pha an mut tok mai ni a theyang angin kan no boy som ve nok nok maya sipai lo thlengte po kha an fel ngut mai an lu thlave ngal zel maya atua ma kha kanin hrelo na mani buai buai khan kan buaya amang an thla kani thlasik lai ni nen khalai mun kha adam lai takalo ni bok nen awat khop maya kasol ba kha liam tuam nan kan hmang bok sia abo ruwa kha rit bok nen ka khur bau bau rengani na chok na ka pai kha mum nga vel alo la om hlok maya alo chuak masa kha kan lo pe zela adai seng bik si lawa liam tuar ho kha an khur hlok hlok mai hlom bok sia mi then khat khat chuan motora chuang te hne na khan an puan ron thot te khan an aw hlom boka anin phur liam fe nuwa khan ke ni po tuivol lampanin kan kal le tamaya tham ka thlen ve le mai ka chema kai ngal char charani ka shebek chi alo na liam jinga khan mu rem lu tu kanam lovin ka ria ba sa khan ka chuang tel ve teu khop mai khamizan khan walte telo ho khan miron lam ho leya khalai mun kanon pal tlang le tur kha chu ka ba han re takem athim rui to mai bok sia atua te ma kha hrechui lo mai la khami tuma kan thil ton kha chu ka kum kho soi tling ve nge yang le thirom dan te kha kalami thla theya kha tianga mi dang poi pui theya ka om kha pathian khongai na liau liawani heminia saitwal damdoi lama hliam ano boy som dan chanchin ti ti pola oma a thui deuh to box sia idu tok phot mayang